DZ official channel atangin chibai vek ule don Tisei bungana ngai thlang o du to kha ka bual zo nu chuan tuya tang chuan ka kai chuak dun le ta a an thom nu nei chun ang te an in bel zo le chuan an lan dan po mu thei khopin adang lam ngala ke ngei po chuan makati hial ni an ma ni po chu in mu thei se chuan an dang lam hui ve nge in karing lungpui chunga chuan thu in thil ka ngai tu ta a chuti lai chuan kabula an ron thu nai ve boka chu ka thil ngai tu chu naupang ve kha ani ka thian nu ka ti mai ka ton ma sak zok khanu fa kha ani ngei karinga achan chu pakhat zok ki chu ala nau pan mel ba ka mi papol lo ni in ka hreboka atu zok zok fai mu po chu lo ni se adang lam chuang lova ka ngai tu chu tak ber zok chu mi pat mai che na po man na chang chu an lo hreve nge ani ti hi ani chuan no pangkha tungya pa ni ta ang le putar kha em ni ang nge midang zok midang ni se chu chu khoi angya omang athi to em niang ma se thi po ni se aruang emo aru rovemo athane mo tal chu khoi molaya chuan om ngei turani tin engtia heng ho hi hengu pui cha le pilril taka lo omngot nge an ni ti te midang cheng ve an lo omang em ti te chung zong zong ngai tu chuan helai hmuna hian thil tam tak mu chu tur le hriat chu tur alo mani ti ka hreta a ma se chu chu hetia ma ni chawa zon chu emo hriat chu tum mai hi atha berang em ti chuan karil ru ati boile ta an ma ni la biaka han zo ngai na la anom der si lo ka hon san photanga midang te punin ka kal thale mai don em niang o ka ti wanga chutia karil ru ngai tu na koma kamel ngai kamel reng lai chuan kabana ron vuanin min kayan tumta a ti chuan keipo chuan ka thut mun chu ka tho san ve ngala puklam pan chuan kanin zui le ta di a puk chung kan thlen chuan pitar le no pang chu an lo nge ya no pang chu kan en wanga pa chui nei ve nge yang mole kan ti chuak sapa zana lo ni chuan putar po chu aron lang ve le ta hlol mai saphai lien le tuk lo hi aron nu kho nuang maya midang chuan lomin an bor ngal la ya an che zia chungoi rengin kalo thlir renga ke chumin ron en le zau thin bok ma se ka thut ngain ka thu reng thunga khati khan in eile mai don chu ani om si a ka teril neu neva an mit menga min ven thon mel ria waka hria da wang le ke po in ka mu tui wak lo wang chuan kain thiar filim san tange nge a kut vot ngoi mai na ka mai ron khoi chuan ka har chiang nge mai rang takina kut chu kaman ngala thim thama chuan a mel ka mu theilo wangin nget taka aban re ka chuan manin ama chu kan dapa chhun lama ka bual fai atoi ma zok zok kha ani ti ka hrengal thuaya ma se tu zok khangen ni ti ro chu a hriat mai thei chung lo aban ka vun na chu ka thla a ke ma chu ka thu chuak ngal boka min si che thian ron thu ve a ataksa chu athang hiam hian ka hria a ma se engtin chuan ka tilem lo rei fe nu a chuan mu chuak bok chuan min ron zem le tak che wangin ka kut lukham chung chuan kamule ta nge a kamu hil tan don suar ti a chuan kabula bok chuan aron mu ve le tamai karil ru chuan nang hi min be se ni mo irim la chu tui vak mang si lawa engti han ti tur chi nge moi ni le katina unawa ama la chu a che set reng maya haidar lui ngel kan tum po in chuti taka min be se miau si awang chuan mut mu min tu tir thei don lo ti a chiang kan ngai tu thina a hun le a mun te ka bo ruak ton tele ka mi hring ton zir lo wang te nge ni ang mi pat mai chi na rong kain karil ru chu akal the reng lo voi khat ma ala kal lo boka mi pa dik tak chu kan ve thowa hundang le hmundanga mi pa ngai hetiang hian tongila mi pa ka di na hi chu lo reng karing big lo ma se tu na chuan chulam reng chu ngai tu pui thei hau si lo thung ai mit thon an soi ang maya thim cha mup mai kara chuan kamit ka khap saka ma se ka mut chu ke ro abo chiang tangang mai in thla rung taka min ron sik de lai te po chuan ka hrelo lui tlata karil ru takero chuan kanwe za deuh tlat thung
a thei chung chu haider lui tlat ka du wangin hrelo ang mai chuan ka che du mi alova ma se amak khop mai chutia min khoi ta ka chuan ka dang lam ve te deuh tlat mai ni chu englai ma ngai tu po ko ngai tu thei ngai reng lo thil chuan ka ril ru ron lu ve ta mau mai keima nge chu mak ka in tiang reng hle maya ma se chu mi pa ngai ka ni zia tilang chiang tu ni ve mai box si karil ru chuan thil tha ni lo ti chu ka chiang em a ma se ka hun ton le ka mi ton chuan azir to si lo nge azir lu tuk ma wang jok po ka hre thiam ta lo ngai tu lo ram ka tuma ni ma sela apang tilum thar le akut chuan min ron chul dan reng mai si karil ru po aboi ve tamap mai ma se chu ti lai tak chuan ka van nei nge ka van duai ka ke chu tul thir sa avi jok ang mai hian anata jok mai ka ke chu ka tom ngal thuaya chumi rual chuan ka kele lam jok chunga rul ron tleng chho chu ka hre thei ngala ka thian nu chu ka nam son ngal lopa min chuk tu rul chuman nge tumin kan rin dap ngal thuaka voi ni ngot ka hup threl nu chuan ka hup fu ta ka van ne siamin angonga tak mai ka man fu lau mai chu lo ni in ka met na kher mai ka man rual chuan rul puitling lian tha tak mai ni ti ka hre thiam ngala angonga ka re be nu chuan kan zu thla thuaka alian laia phei chuan ban rek tiat lai hi alo ni a sei tha kher mai bok ka thian nu la chuan ka chunga thil hleng chu hre thiam ve hek lo thom nei mi alovin kabula chuan alo om ve ringota a thim em awangin mun le munami po kanin mu thei si lo min chuk tu ru la chu kaman het boka a meilam chu atal vel na samaya alien tha boka atal na tap kher mai karlawa ka ke chu anata nget mai le har sati tak chuan ka ding chuak luya mei an chem na mi thiep to lama chuan ka bai phei soya engma hrelo chuan min ron zui ve ngala mei mi thiep to chu ka thei to kin kan chem thale a ka van ne siamin reivak lawa ron alvele tamaya chutia mei enga ka thil ken a mu chuan makati kher mai min chuk tu rul chu chongkor kan tiang chi hi alo ni a rul ngong rek bet chung chuan ka kutle lamin amei mora chuan ka vuana a ngong ka man na ka thla rul chuan amei mora tang chuan kan thing hek maya azal ngal roi mai rul chu maya chuan ka the lut ngala pen ni ka pen chon le chi ati chuan kalur hai ta tlat mai rul tur chuan ka tak sa peng tin mai chu afan chuak ngala inti pachan chu tumengang maila ka mit sula chuta chin chu ni ko hrelovin engchen nge ka om ka hretalo kan harle me chuan ka om na chu athim mup maya khoi ange ka om ti reng ka hreta hau lo mai ka om na la chu arim che em maya kalu hai moi chu kanin thing hara zana ni don hiti in ka om na bul hnai vel chu kan dap kwal thuaka ma se ka thil dap fu chuan min ti phuna sange mai mi hring tak sa peng rang ru ro hlir mai chu ka dap fu ta tlat mai le karab lu tuk chu ka tim sok thei hialani ka uak ngal tuara ka thei to paring chuan kan au chuak tuar maya ma se ka o chu a khok ta rum mai tu ma min chang tu anum lova ka o thang khok bak chu engma thom dang khriat tur om lo chuta chi chuan rin dan ka nei thiam tan ta he kom na hi khuar khurum thuk takani mi theruang le ru ro om teu boka he mun hi an thlan mual ani ngat mai mi thi an paina mun nge ani heta kom chan po hi rulin min chukna wang khan ni ko hrelovin ka oma thia min ngain min paini ka ring thiam ta ma se engtin nge he mun hi ka chu asan thei ta kang le ka thei top chuan kan aw le vaka ma se thom dang eng ma hriat tu reng om lo ka taksa chu kan in tapa na lo lai soi tur awang kher mai chu mun chu asan tur chuan karil ru le taksa ka theina zong kan ti pau khau angai don ani ti ka hria a rulina min chuk zan chu kan ngai tu kir le a kharul khan min chuk lo ta se enge thlengang tuna te hian in lama ho tumin thui tak kal to ngem ti te chu ka ngai tu na sa em a kharul min chuk kha ka tan van nei na nge van do na ti po hria thar takani eng po ni se he mun khuar khurum thuk le arim chezet ru ro chi rang om na mun hi ka chu san phot chu angai ani
kharul min chu ka wang khan eng chen rei nge ni ko hrilwa ka om ti la chu ka tan chu chu ngai na der mai si lo ni khuwa ka hriat tak lawa chuan thia min ngai chu ani phot anga ka lungphu te chu alo to breng em ni ang nge an thra thiam lo rim zok he khuar khurma hian eng chen nge kom to ti te thleng chuan eng ma hriat ka nei to si lo he mun hi mi thi te an paina mun ani ngai chuan eng zat ngen pai tong ti te chu ka ngai tu thleng zela ti chuan ka ta na khuar khurum chu asan tum chuan ka ril ru kein buat chai ta kan che chun zong ringot po chuan ka taksa peng tin mai chu ana em vek maya ma se mak tak main rul min chukna ka ke ber chu ana lo lai de ber ni ta jok chuan ka hria kom na mun chu zaw lu tu kan ilawa tuizem lian bial chung ang vel hi ni in ka hria chumi chunga chuan ru ro tam khop mai mitin mu thailo ma ila ka kut chuan a hrevek thawani ka chunglam chu kan dak chawa eng zeu po mu tur om hau lo abang chu lon nom na lai tur chongin kan kwal dan dana du thlan tur awang khop mai tlema lung lo pong lai deuh ka dap fu ta chuta tang chuan bultanin film khur le mung chang chuan kein ham tang chho ta bek beka ra tur le dom tur mu lok theini silova ka kut chuan kein dap chop vek ka ngai wangin lo na sod lo khop mai ra tur le von tur rem chang ka dap fu mai theilo chang phei chuan ka tla le lek thina ko ta kham du in ban lei chu kham du nge mai ma se eng tin ma chuan lam khat vel chu ka lon chho ve ta mai ka ha chu kan chol le wang phota ka ma bak la ko zia chu hria in ka be le tana rengial ka be nu chuan maut lon chen zet chu ka lon chho thei ta ka chaw ta nge mai le ma se chaw soi man ani lo ka tha chu aron khur ta dera ka tan mun chu har sa tak chung chuan kan siam rem le a zoite te chuan ka pen chho le ta ram rama ma se voi khat kan pen le tur chi chuan kara apial ta tlat mai ka tan mun a phet ta tlat mai le kain ham tang ram rama ka ke chuan ra tur rem chang ka dap ngal ruaya ma se ka dap fu mai thei to si lo ka ke chu ka leng vaka ka kut kham lu tuk chuan min dol rei don lo ti ka hria kamang ang lu tuk chu ka thei to paringin ka han aw le vak maya ma se asot mol lo ka thanei chuan atlin ta lo ka hnuai lama chuan hreeng ang ma ila ka tla thlale ta nok mai lu lei votota kan tlak le meu chuan ka be dong tarum mai ka lu le hnung jang ru chu soifia thiam lo khop hian ana a chet po ka che son thei ei lo ka tlak dan ang chuan dar kar khat chuang zet mai chu ka mu hlom ta reng mai he hmun atanga ka chualo chuan ka thi don ti chu min thil tu tur po om se soi ngai lova chiang sa ni ma se chu thu hriat chian ringot chu dam kho chuana ani hau thung lo ka thin rim lu tuk chuan ka ha chang ka thial ra parapa chumu mal ei lova kom na chin po ka ngai tu pe to lo ka taksa chu achawin anangoi ngoya karil tam ziala chu ka kori rok thom chuan ati chiang khop mai dam thaver vor le thathar po a lon chu hupur oma chuan heti chung hian ka lon chu angai miau mai si a keila kala thi em lo ti chau ani to a pial tle palilu tum nen adang lam na po ka hreta nek love ma se beinge seirun dung an lo ti ma thlon lova ka tum nge ru saru ti chu ka chang von ve angai ta dam kala du ve miau wangin zoin kalu chu kan ti che a buang changin ka taksa ke som vek to emo ka ti chu kan ti chele hreta harsa taka in beng khal chung chuan ka thokang ta tai mai ka thu fel don tep ti chuan thil ri de bup thom hi ka hreta mai le makti in ka beng ka tun ngal ru a ma se are le ta dai mai ma se rewak lawa chuan aron rinon le ta ari rual chuan ko omna chu anging ta der mai kamang ang chu kameng phar ona are le mai done mo ko ti lai chuan chu thil ri le ka thut na lei chuat chu anasa tula ka hlaw lu tuk chu din kan tuma ma se ka taksanal tu ka wang chuan ka ding thei ta i kholo lungbang chu nget takin ka vuana ma se invon nge zo chi ani lo voile khata ka thut na lei chu achim tarum mai chu ta zet chuan ril rumu mal ka pu thei ta meu lo puk lei chuat pa ngai emokati hnuaya khan lunglian pui hi alo la in cher chuan ur mai chu ni in
chu achim alo ni a kawan ne siamin kalu hai ti mai lo chu na em nei lovin chung lung lian tak tak nen chuan kan lum thata buan maya atopa ka zu in so na chuan kalu ka tau hai ne le thung ni ko shemu mal lovin reivak lo chu ka omani ka ring karil ru a har fim nu chuan har sati takin ka tho ka nga kabula lung lian tak tak in hung rum mai chuan ka thi teu zia anem nge chiang khera mai khatia ka omna chua da chimchi khan karil rumang ang lu tuk khan engma chiang kwang taka hriat ka nei talo reng renga mumang ang de urwai hian kalum na sa hle ni ti kha chu ka hre thei de re ruaya tuna ka thi teu zia ka hriat chen nu chuan ka hlau azwal thar le nge mai engma po ti theilovin ka thu khur bowa achim ma po a kalon chu azo lo na tang khan a aya thuk le mong le zuala ka ta thla chu ni ta si a ka thilo ringot chu lom turani le ni lo hriat a har sa tange mai a chan chu chu adan aping le zual sot ni ber hian ka hria a chung zong ka ngai tu chuan lo lum lo zo kila ka ti le tarum rum mai be seina abu zo nulama a aya beidon na ti chiang tu mai ni ta zokin ka hria ani ma se ka thi lo thua soi the ka nei lo zia ti chiang tu lek fang ani thunga tuna ka om dan le ka tan na hi thi nen adang lam chuang lo mai ni lovin thi ai po hre om zok ni hialin ka hria enge be se tur ka nei kadam rei le ka hre om rei mai dona thi wat mai chu ka ta na du than om ber ani zok ta ka kori rui chu ngai thla in ka tap chuak ta hiala ti thiang lo ti in ton thiang lo ka tonga tlan chiat san mai lawa ka zui zok na chuan tun hun hi min thlen ta ani ka mu tira ka lo kap hlum ngal mai lo emo ka lo kalbo san dai lo kha ka in chir ngoya ma se chu ka in chir na chuan kong ro wa su to si lo ka mai mi ching wanga ngai tu na mu mal reng ka pu thei to lo in ti hlum dan ol sam ber chu ka ngai tu atron ta a chu mun thim zet maya chuan karwang chu atoi ral ve don ta ani muang changin ka tho chuaka kabul hnaya lung om khup ho chu ka choi zo to ka omem ti chu ka kut chuan ka dap kwal ta a ka choi zo to ka om phot chuan chumi mang chuan ka taksa chu eng tin emo ka in deng anga ti chuan ti sen chu ana sada wanga ka thi ma pha ka be se ni lung chu ka dap kwal na sa hle a ma se han choi zo mai rual chu awang khop mai ka choi zo ngei tur ka ngai te po chu ka choi kang zo tlat thin si lo a chan po tha ka nei tlem to em wang ani ma se beidong lovin ka dap waka a kalpo ka kal that thei to lo wangin awa chuan ka wak deuh ti a topa chuan ka choi zo ram turang vel chu ka dap fu ta a kalom nge mai ka han chol le ri phota ti chuan ka thanei zong chu som khomin chu lung chu ka han choi ta a ma se alo rit ngang tho mai thei to pin ka tanga ka choi zo rual lo tur lung pui chung hlan tum chuan ka be tangat ngat mai chutia mei ko me wa ma ni in ti hlum na tur lung lian ka pom troi lai chuan ka pi hla deuh taka thilwar nel hi ka muta tlat mai kalung pom lai chu ngat le in kan en non le a kalung pom lai chu ngat le in kan en non le a chu thilwar chu te takte hi anina a kamitala tatlat mai mak ti takin ka en renga eng thil nge ni nga yang ti chu ka ngai tu na sa hle mai kamit vai ni ringin kamit chu kan nuai noka ka hlau ang nge chuan ka mule tatlat lo mai alo lan le mai be sein kamit te chu kan ching wanga kan men thut po in thimbak mu tur om le to chuang lo achang le hmundang te chu kan hoisona alo om le to ringin ka wo hoi phei le thin ma se ka mule thei ta reng bok si lo ka be dun san le ta nge a ole khati zong kha bunga na alo ni le ta a bungruk na milongai chan sak le vek don nia